Ole khuang choi thlani som pariat zirtop ni kan no thleng tareng mai tunruma hian Israel lam thuthar update kan neya breaking news oma jinglama hian hun kan nei tam thin lo wang hian kan ron ti chuak thui thei don lova amai ro chu ngai thatu te tan kan subscriber te tan liao thui vak lavin kan ron ti chuak le ram don ani breaking news han ti khan Israel in Iran abei chungchang ni lavin hala bei lova kan pon zok tura chu Gaza lama thil thleng hi nia kan hriat angin nikum sang ni som ni pathum October ni sari khan Gaza Hamas ten Israel laka chet na ra phlak tak an thlen ani kha Israel rama lutin an ral thuam nei zong nen rocket nen missile nen an man ru nei ang te nen Israel nena anin dai dan na bang ti chia in chutiang chuan Israel marlam ram ria theng angin an chea Israel mi le sa tam takan thata an rubo boka Gaza laman hruai lu ta chutiang chuan Israel kha rot chimi tumin suatna genocide kalpuin tiang khan an hmelma Hamas ten Israel chu an bei chiam mai ni kha khatrang khan Israel chuan kan hriat angin bei pui thlak tranin Gaza hian kum khat chuang zet ma an lata a kumin October ni sari kha acham akum khatlin na chi ani a amai ro chu in beina hala chol chuang lova tun October ni sari atang khan Israel chuan be pui thlak na thar Gaza hian an kalpui le ta ani kha kan pon thin to ang khan Gaza chimlam le marlam central Gaza te be pui thlakin abik takin zabile ke manti Gaza marlam a chuan Israel lam hian be pui thlak na lian takan kalpuya chutiang ani meklai chuan chimlam Rafah area te Israel lam hian be pui thlak na an kalpui ve reng tho bok kan hriat angin Israel hian Gaza hian an hruai tulok Hamas hruai tulok tam tak an da thato a an thlur binga an ve a tiang khan ami malang tak te pon an beya an thlur binga an da tha zel ani kha tin Hamas political leader Ismail Haniyeh chu Iran president thar Mesut Pezeshkian lak luna in khoma Hamas leader Ismail Haniyeh kha tel tura somani angin Tehran khodai mai resort a thlenga athlen na hmuna chuan bei ani a bom hmanga bei ani a building chhunga chuan da that ania chutiang chuan Israel thil tia ngei Iran khan an ngaya amero chu fin fiana an nei chuang lo Israel ina an zon mek te jinga mi ani nge a Israel chu ati tu mo pulo theilo ani na chen om ve bokani chutiang chuan Hamas ho leader Israel chuan an da tha chho zela Ismail Haniyeh athi khan Gaza a sipai ho tu pa ber Yahya Senior chu Ismail Haniyeh thlak tu atana ruat ani chhota a tuna chuan he leilunga Hamas member zong te chunga thunei tu pa ber Yahya Senior chu Israel uisathiam rual te chuan an zong le ta sup maya da that ngei tumin hepa hi kumtam tak Israel chuan an lo zong to a Gaza a Hamas ho kai hruai tu berle Israel chunga poi khoina chi rang mo phur ber tu thisen kai tam ber tu ani Israel mi pui sui lo te thisen kai tam ber ani ti in hepa hi Israel du number 1 ani meka chutiang chuan Israel hian be puyan thlak ringa azun na an thok ringa amai ro chuan mu chuak hlei thei lova nikum top lam khan ye he senior hi an man trepa fute sa alan angin pindan an chua san lai achung te ne na pindan an chua san lai kha lang zoya Israel chuan an nang ching man trepa ma ro chu abi bawle mana chutiang chuan tha tumna veiduai lo Israel hian no kalpui to in tha tumna voi enge moza ta hepa hi alo dam chuak to boka chutianga an be mek lai chuan Israel ta na thu hriat nuam tak Hamas lam ta na khudeng khong tak le ra phlak tak ni si Gaza lama chuan breaking news Israel chet na lama breaking news om tlat mai nizan lam khan Israel Defense Force Gaza a chetla te chuan Hamas leader ber an terror chief Yahya Senior chu an thatta tian puang
Sinuar hi nikum October ni sari a Hamas ten Israel mipui an ron suat tura Israel rama an ron lu huk na chan chutiang an ti theina tura amhala tu ber akai ruai tu ber le aduang chuak tu ber ni a soi ani Rafa Gaza chim lama in beina lian tak ni jan khana chuaka heta hian yehe senior hi tha ani Israel Security Force te Israel Commando te Shinbet Security anti Israel Entlatupol Ramchung lam vil tu Shinbet Security Agent chutiang zong te an tho ho na atanga he thil hi kal pui ani a yehe senior omna tak khrechuak tur po hian rei tak intelligence an call khom atanga chui chho zelin chutiang chuan helai hmuna hian ngai ti hriat ani a puan zar ni lo ma se he thil thlen hnu yehe seniora boral hnu hian hemi chungchang hi intelligence information an dona tanga be pui thlak na hi kal pui ani thu an ron puanga nizan lam chu in beina turu reple news 10 khat ten an puan dan chuan he hmuna in beina hian yehe senior hi target ani lova hellam silai keng ten in beina na satak achuaka hellam thanem tak heta hian ka hlum man nia chung thizinga chuan yehe senior hi alotel ve reng ni in media dang te chuan an puang ve boka ainga po chu ni se yehe senior chu athi ti confirm ani amai ro chu DNA test lakal puile turani a tuna hian Israel lam chuan yehe senior body hi Israela ataksa hi Israela nizan zan lai khan an laluta chutiang chuan DNA test ala paltlang le don nia soyani statement an siama IDF le Shinbet Security Israel military te chuan yehe senior omna lama hian operation lian tham taka an kal pui thu an soya chu chuan a thi na hun aron her chua pui ta ni statement na tanga alan dan chuan kar khat vel kalta tang khan Israel sipai 162nd division le Gaza division che chuan Gaza area mun ranga operation kalpuin intelligence tenen thuruk la khom na le chutianga intelligence an dei manga be pui thlak ni in senior Hamas official enga mozat chunglai hmuna chuan an biru ti an lo hretoa Israel sipai 828 Bislamak brigade te chuan senior chu nizan lam khan terrorist pani dang nen an da thata ani terrorist pathum te thana hmuna in beina hian liam enga mozat Israel lam hian an tuar ve boka he in beina hian mi pani chu building pakhatha tha ni in pakhat dang chu building danga tha an ni boka heng helpol member te hi sinur veng tu ni a hriat an ni bok helai building lam hoi hian Israeli teng te chuan be pui thlakin teng sel enga mozat an kap luta building hi a chle bokani helai building a chhong ni na hian sinur te hian oma teng chuan teng sel chuan building aron kapa infantry sipai leilam sipai infantry platoon te chuan dapna zon chuan na an thok ve boka sinur te chuan Israel sipai an mani ron zong tur ron tur ron man tur te lama chuan grenade panni an ron voma pakhata puaka adang apuak lo Israel sipai te chu an tolkir deta amai ro chu drone an thlo chhuwa tir ngala building chhunga helpol tom te en fia tur chuan Israel lam chuan drone an tir luta room chung chu an dap kwal tir ta heta hian drone atanga alan dan chuan chulai building chunga chuan silai keng mai tuam silai keng pakhat hliam an hmu thu an soi heti lai hian Israel teng te chuan chulai building chu an kap non le a chu chuan helai building atom sinor le a ho te chu awa phin dar ta ni ningani jingkhan Israel sipai te chuan helai building hnaya hian drone an lo thlo tir to a en thlak na drone chunglai bor vela chuan sinur ang deuh an hmu thu report om to bokani sinur thin hu hian a DNA la kani a tin tunma Israel beina awanga akut jungtang then khat lo bung to chu Israel chuan ama nge ni ti an hriat chuan a chan ni in an soibok helai sinur an thana hmuna hian Hamas tena an man Israel mi le sa hostages te mu an ni lo thung IDF thupuang tu Rear Admiral Daniel Hagari chuan ninga ni zan khan press conference tuna building chunga an tha hi Hamas leader sinur nge yani ti kan hria ni ti in na soya
helai building hi kan beya teng mangin kan kapa chuta chuan dap na kan thok ngala helai hmuna hian ama hi kan chhara senior hian flex jacket tha in sila ya pa ya sikal singli a akbokani ti indian hagari chuan a soi senior hi a omna hmun nga ya om reng lova tanila te akal kuala chutiang chuan hmun rang ranga Israel lamina an hmulo na in son kwal thin ni in hagari chuan a soya tuna po hian chimlama a omlai ni a marlama lotlan chua marlama in son atum lai vel ni in kan ria chuti lai chuan kan nang chingta ani ti in hagari chuan a soibel bokani in rang ranga abir kwala amna hmun nga ya omring lovin un rang ranga te abir kwala tuna po hian gaza chim lama tangin marlama a in son tum mek lai ani hagari chuan Israel hian ngor takin sinwar hi zon na lo thok to thina amai Hamas military commander ni in Hamas sipai te chunga thunei tu ber ni in puantong khan Hamas political leader Ismail Haniyeh Iran building pakhata tha ani nu khan sinwar hi Hamas an ho tulu bera da ani ta ani kha ole hemi chungchang hi thui tak puan tur oma amaro chu thui vak lawin kan ron update zoya ngai ta ila lailama thu chiang jok le thu thar dangte kan ngai thlak chhun zom don nia Israel chuan nikum October ni saria an mani ron beitu Israel mi tam tak ti borala rubau tu Hamas te chu kum khat zen zona beita tuna hian an hruai tulok deuh zong zong an da thakim thokhat ta ani Hamas lam hi tuna hian Israel hian an cheu dar thokhat to ni a hriat ani a Israel ta na poilian tak khoi thei to lo din muna an thing ni in a hriat boka engtin nge Israel hian ma alak zel don kan ngai chang zel don nia chuti lain Israel le Hezbollah in baina lian tekin lakal mup reng bok ni zan lama te be pui thlak na lian tak tak a om le a tiang chuan boruak lian tak Israel in Iran laka phubalak na tur boruak lian tak al chhomek ang chi te po helai bial in be na ti vung tu le boruak ti lian tu le khovel mi puina an ngei ven mek na chan la ni zela chung te le a kai hnoi te thu thar jok te dam te in kan omanga voin tai lama te ngai thlak kan tum le don nia ni man nuam vek ule